Awle kan channel thlir tu leh ngaithla tu te a hmasa in ka lawm vek chauh a, hei tun tum kan video turah chuanin thil serious tak mai ah kan en in ka ngaithla dawn a, thlir tu te pawn hei lo ngaithla ful ula ah thil serious tak mai a ni. Engpawh ni sela helai an post hi kan chhiar tih ang. Khilai khian an post a kan chhiar hmasa nge aw. Hei hi a dik em chu ka hre lova, MSU leh Mizoram lam pawh hian hriat a va tha ve a ti. Kan chhiar nge. MSU, CNDF ten Mizoram Police ah Zofa Journal Editor an hek avangin an man a, lockup ah zan khat a tang tih hriatin pawi ka ti takzet a ni. MSU hruaitute list ka en a, William Lalnunmawia hi CNO CNDF General Secretary William Van Thawngthanga a lo ni reng mai a, Police-a Zofa Zonal hektu pawh amah a nih a rinawm. MSU hian a hre lo nge hre reng chungin a thlang. Ram dang mi ralthuam keng pawl pakhata GS hi engtin nge Mizoram Student Union-ah OB a nih theih le? Mizorama kan unaute khan lo chhui chiang teh u tih hi post awm a ni. A mak ka ti khawp mai a, hetiang em em chu a a ni thei dawn em mawni le ka tia. Amaherawh chu list kan en a, a lo awm ve ta kulh mai. Hei ka lo ngaihtuah mai mai a, hei chu ka ngaihdan a nia. MSU leh MZP awm hrang hi fuh lo ka ti kei chuanin state pawna A zirlai te chuan eng pawl pawl emaw chu rawn ding lo din mah sela pawi ka ti lo. Amaherawh chu Mizoram chhungah hetianga MSU leh MZP awm hrang kher kher lo hianin MZP hianin tuam khawm sela a fuh viauin ka ring a ni. Helai chhiar leh a ka duh a, a hnuai atang hian kan chhiar anga kha birth certificate lem chungchangah pawh khan MSU hian Benjamin sum thla vang kha na takin a hauh a nih kha. Burma pawi ho thil tum dik tak hi i hrethiam tawh ang u. He pawl lem zet MSU hi Mizoram NGO hrang hrang te meeting hmanhmawh thlak ko a thiah hmak mai chi a ni. Boss zpm tlau kutah kan dah leh mai dawn em ni? Amah hian a hneh ber a ti ni. Ahh. Mahnia Burma chungchang ti ila kha ah pa maw khang te nena Burma chungchang Mizo leh Burma mi ti mai tih ang khang ho nena kan buai nak nak lai khanin ah youtube channel hrang hrang te an ziak chhuak a tichuan ah fb lampanga page nei te hrang hrang an ziak bawk a maw tichuan ah M_S_U hian tain ka hria khang ho khanin ih. Cyber va kal a nih kha. Khitiang a nih kha chuanin ah Burma lampang mi nawm kha chuan engtin nge ni ang maw an thlavang an hauh zel mai dawn asin. Tunah pawh a sawi ang khan ah Kipa khian ah ID nei ngei ka ring a ni Mizoramah hian ID card te birth certificate vel a neih ka ring. Eng ti tia Burma lampang mi hi ah dah nge aw ka tia mak. Khawp mai. Tichuan, helai hian comment pakhat hi chhiar ka duh kan chhiar lawk ang a. Nilai zan thupui ti hianin comment a rawn sawi a. Amah leh a telna pawl reng reng chu lepse an ngai nih chu. MSU pawh hian a hre lo nge. Hre reng chungin sum leh pai vangin an pawl hruaitu ah an thlang. An hnampuite tan engtin tak Mizoramah hma la tawh ang i maw? Khi lam khi buai lo ta se kan hre dawn miah lo tihna a nia. Mizoram mipui tam zawk hi chuan Burma pawhin min lo spy char charna hi engtia rei nge ni tawh ang? MSU hian khi lam atang khian hlawkna enge an tel tawh ang? Kuva ro leh Hawngzeli 40 thleng hian ama kaltlang hian an lo hlawkpui ve fe hlawm tawh lo maw? Hetianga a nihna a lan chhuah takah chuan MSU hian a nihna hlih sakin an ban ngam dawn em tih hi mipuiten kan thlir thup e. Chuan engtin nge Burma mi ni si India, Mizoram khua leh tui nihna a neih theih? A document thleng hian a lem nge a tak? Zawhna hlir a ni. Kan sorkar te, kan police te, CAD te khauh leh chak zawka hmalak a hun hle a ni. Mizorama tlangnel tak leh tlatlum taka an awm theih dan mawlh mai leh dan dik takin India khua leh tui nihna nei a ni reng em tih lai hi enfiah a tul hle in ka hria. Hei sawi belh ka duh a, a pawimawh berah chuan kan veng chhungah ral tlan Burma lampang mi an awm mai thei. Kan khuaah. Kan vengah kum eng emaw zat an awm ve tawh a. VC thlan te ni dawn a, vote duh avangin maw khua leh tuiah te khua leh tui nihna te kan pe thin a ni tawh. Hei chu thil chiang sa a ni. Hei a tha lo khawp mai. A pawimawh berah chuan veng hruaitute kan pawimawh ka ti kei chuan. Hetiang a nih zel chuan tunah pawh ni sela MSU OB ah te khan a tel tawh ta a ni. Khi te khian kinah MSU President te pawh an la ni thei. Mizoram tan hnawksak tak an la ni thei tih hi kan hriat a ngai. Engtin nge khitiang khian OB an la ni thei aw ka ti. Mak khawp mai. Hei chu chhui chian a ngaiin ka hria. Mak ka ti chu Zofa Journal hi engvanga hek nge an nih tih hi ka zawhna a ni. Enge tihsual a neih? Engvang nge lock up ah zan khat tang tur khawpin kan police ten an man ngawt na chhan tih hi ka ngaihtuah mai mai ni. Nakinah a lo la puang chhuak ngeiin ka ring hemi chungchang hi chu. Hei hi an chik ve chhin teh u. Burma ho khi Mizorama cheng te ah hian engtin emaw tak bu rawn khuar an tum emaw ni aw tih hi a rilru a awm. Nichina ka sawi ang khanin MZP a awm reng tawh a, MSU an din leh kher a maw? Enge chhan? A mak khawp mai. Chuvang chuanin pahnih a ding lo hian MZP ah hian inchhung lut vek mai sela, hei ai hian hma kan sawn chak zawk lo ang maw tih hi ka rilru a awm a ni. Tichuan sawi leh ka duh chu tuna an post hi a lo dik a nih chuan a rapthlak khawp ang. FB a lut ila tam lutuk a ni tam lutuk a ni maw? Thenkhatin dawt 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 an ti a, thenkhatin a ni a ni an ti bawk a. Engpawh ni se thudik chu a lang chho zel mai ang. He thil hi serious khawp mai chuvang chuan chhui chian a ngaiin ka hria. Tah khian comment pakhat ka chhiar leng a, Aadhar card pawh a neih thlap kha. William Lalnunmawia hian Myanmar ram a buai hnuah William Lalnunmawia van thawng thang hi a India passport hmangin ram dangah pawh a zin a ni lawm ni? A hming ka lam dan kha dik lo chu min rawn hre thei mai dawn e aw. Har em mai. Thawng thang eh. Aw, chhiar zel ang, ho tuk. CNO, CNDF ah an Vice President Salai Peter Thang, Peter Lalthan chunga pawh hi Aadhar card a nei reng kha a ti. Hming pahnih nei tlat, tah khian Mizo hming nei leh thlap chuan anmahni hming nei leh thlap bawk. Eee khai khai khai. Hei tak tak a nih chuanin ah an pawl chu eng pawh ni sela maw kan ram Mizoram chhungaia pawl lian tak pakhata OB atan meuh Burma mi kan nei hi a fuh lo a ni. An inrawlh tam mah mah. He thil hi serious khawp mai a chuvang chuanin ah chhui chian a ngai aw chhui chian a ngai. Hetiang ho hi an awm chhung chuan kan ram hi buai zel ang chuvang chuanin hetiang ho hi chu paih thlak a maw dan dik loh taka ah Aadhar card tih te maw birth certificate vel nei nei an awm phei chuanin ih hrem hmak hmak an ngai. Engpawh ni sela ngaihdan tam takin nih ka ring a, in ngaihdan te kha comment leh maih lo sawi dawn nia. Tichuanin sanghnih 24 ah vel ami daih tawh a nia inthalak vel te kha chuti kha tih tih a awm mai thei a. Mahse eng anga kum tam pawh ni tawh mahsela, a hun chu engtik hun pawh ni sela, Mizoram NGO lian taka Burma pawi maw ti mai teh ang. Burma lampang mi OB a an awm hrim hrim kha a dik lo. Khang hun lai mi te kha hei tak tak a ni nan chhui chiang a nih chuan khang hun lai mi te kha maw hruaitu te kha engtin emaw tih chi zawk an ni ka ti kei chu. Engpawh ni sela. A zia lo khawp mai, a serious khawp mai. Engpawh ni se khati zawng kha ni sela, sawi tur chu tam khawp mai a mahsela ah next ah emaw kan ti leh dawn nia tawh. Ah hei hi tak tak a nih chuan sawi chiang sela tak tak a nih chuanin action la teh se. Awle, tunah chuanin Burma mi MSU a hruaitu awm nia hriat a ni a. MSU hian Burma mi khua leh tui nihna pek a, India khua leh tui nihna te, Mizoram khua leh tui nihna te pek a nih dan dik tak hi MSU te hian an sawi chiang em? MSU hi a va thianghlim lo ta em? A va tawp ta em? MSU ten Burma mi spy, Mizoram spy ni turin Sum leh pai avangin an lo hruaitu atana an lo dah reng em mi? He Burma mi hi Khua leh tui nihna dik tak a neih leh neih loh hi MSU hruaitute hian sawi fiah sela tih hi Zoram mipuiten kan duh tak zet zet a ni. Chumi an sawi fiah thei lo a nih chuanin NGO pawl hrang hrangte a Emergency meeting ko a, MSU hi chhiah darh vek a, MZE a MZE in a a khaikhawm mai hi a tha in Zoram mipui ten kan hria a ni. Chuvang chuan he kan spy Mizoram spy Burma mi hian eng ang takin nge bu a lo khuar thuk tawh a, thil a lo ti a, hna a lo thawh tawh tih hi kan thuneitu sorkar te leh khawtlang hruaitu te an ni emaw, yma Central yma hruaitu te an ni emaw, MZE hruaitu an ni emaw, Mizoram MHEP Headquarter hruaitute an ni emaw, Kohhran hruaitute an ni emaw, sorkara ih thuneitu ih Police te leh CD CID te pawhin a na zawk leh khauh zawka hei hi an chhui chian chu an zawn chhuah chu a ngai a ni tih kha kan sawi duh a ni. Awle. Video te min lo thlir sak a, like leh share, comment te min lo pek sak a, ka channel Sanga Khiangte la subscribe lo te chuan min lo subscribe sak vek turin ka ngen cheuhin ka sawm tak meuh cheu a ni e. Min zavaiin muttui mangtha bye bye vek tu le.